Long Life Production YouTube channel khi tu tele ngai tu te se bai ve kule tun tum ban kon ten tan chuan thil dang de in te ang ho kan zo ram jim te mi pui tlem te chung le khat in kol diet om khom na ram in thret po tham lek om na rama hian na men loving setana pong ta la nabik takin zo ram tun din huna arom lian pui a wholesale min ti chamek tu chu roi hlo hin ta ni BBCC boru ka tangte hong zari somli atang te in aron al chuaka roi hlo laka mizo te kan trom zia aron la chuak chin em maya tuma indem lei thei po ani lo wa chan chu roi hlo kalkong kan chat loka roi hlo siam na hun pui a oma chu mi tena an thon chu na kalkong chu kan ni tlatani chuwang chuan a kalkong a chuan an bul ber kan ni awangin rui lo alo tlom ema chung chu kan thang thar ten zo talwa chuan ngol vei tam takan lo chu ka ni ole tuna chuan zuru na vei em chu a rui lo ngai te ti dam lama hian kan ru kan pe viau hloma ro puya tha a ti dam pon nga ya kan ti dam lo chuan tuna a veisa ringot po hi mang an pui tham zote min ti boi tham chuan ni ta hrim mai ni chu lai chuan roi tho ve mek te boi pui na lam te po kan kal pui chau thawanga chu ti la ya kan ngai tha mi lo tu le kan ngai poi mo ber zok tu a number 1 a chuan roi lo he engkin nge kan dan chang ti hin ta ni a dan cha akha first point ani ta kat mai ni macam chu roi lo dan cha na ko nga hian te kan pe na kan ti top si lo chuan a rui lo ngai te lo ti dam char ma ila a tharin ron ti je langa tiang khan to pin tai nei thei don lo ni in sen thon na khatam em tu wang chuan kan ram sarkar le NGO le ko khan te hian kan ngai poi mo ber tu first point na chuan a rui lo dan cha dan ko nga hi kan ri ro kan se na tha ka ti le ma ya chuti ani lo chuan engza po lo ti damin home tha engza po lo siamila ati to ten ti le zel pokang ti thar zel pokang chuan kan ram chu ram chetak ami cheng te lak lo ta ka kan chuak mai don ni chu la chuan in ti point mo lom lien deuh kan soi du a chu ri lo kan do to na thi le ta ila ri lo kan do to na hian kan lo chan ti lo rual ani lo ani ama sabara chuan sarkar lo chan sarkar kal to zong te han ngai tu in mizoram hian rui hlo hi an do lo ani bik lowa tin a department ang po in police department te excise department te mi tam tak lo ne in heng rui hlo bik te control tu rian excise department te om hiala nima se vo in ni kan theng chu ani ri a sarkar ang hi chuanin tiang taka malak na lian tham em hi an police tele excise department kal tlang mai ti lo hi chuan an nei em lo ani chu wang chuan sarkar ina tun din huna roi hlo a boi pui dan hi chu kan lo cham ti la sual lo re a ti chuan NGO kan an ti le ta a kom ngai po rang inter khom ten kan do le na sa mak sarkar po in min thop thina e sarkar te po kan va thop bok ani ni ma sela NGO ina ro kan do na ko nga po yan zol pui te chu are ma lom te chu kan ti mai theya ma chu ni mai thei ma se nei tu na chowa po central way me ina ma lak na aro pui ma hong zali somli te ron ik chu aron man chawin zawrama drugstore tu te lu thuk to ziate an hong taw to ziate mi pui nol pui na kan lo hriat lowa smuggler te lo lu thuk to ziate ko khanan ta kum ziate kotla ha NGO wa po lo om thamin nan lo lut to ni chuan wan hong zali somli kan man chawan samai lo zoram min bara khain mi pui ten kan veya alom oma ma se huna local kheta tuna chuan alo re chole tamaya he chu thil kal ve dan chum mania
lai po a ang tim mai hi vong lo thei rang ani lo wa huna rin hera kan pi hluaya lem le mai thin ang deuh khania ti chuan TBCC aron pok ke le ta TBCC lam chu arui lo ngai te en kol na lam ka lo ni ve lai thonga chulai chuan thilon lang chiang te em chu e mi puinol puina kan lo hriat em lo hian ngol vei edit te lo tam zia le kan thalai te nun alo rok na sak lia kha ron lang chuak chiang ta ber chu ni ta mai ni kating kha kan ding hun ani a ti chuan central OMA na ma an lak na te ro puya atha a an man nem khatani tun nai chaw point man ta kan ni a ni ma sela an man mal lai po hian rui lo a tlem chuang lo ni mak ta wani ti tu hi an hai cham chuang lo wa a re ta to pha em chuang lo wa chu tiang chuan NGO lamina kan be na po hi kan lo ting lo ani in adam doi hrim vat che government a ti rem kan tum na hian ma son na keng tam lo hle a ro puya that view rolin a lo tin thei don lo ti kha chiang reng mai ni kan man mo lai pon chem chuang lo wa adam doi hi are po atau ta chuang lo ni chu ti ni chuan NGO wai me te na kan malak na po hi be sei sang lo le ni chuan ko khan lam hi ani na ta ka chuan etik te hi ko khan mi le sa vek kan ni mo tam zo khi ko khan mi le sa kan ni ya ko khan mi le sa lo kan han ti pol chuak kan han ti ko khan huang chu na at huang phak lo ching te poi anom thawa ma chu khang chu tlem te an ni chu wang chuan ko khan hi a ro cham chiang em ma ko khan hian ui lo do ko nga hian ti anei meu lo zok ani ke chuan Mizoram ina kan boi lo do dan kong thum sarkar NGO ko khan a chuan kan lo chama tun din huna rui lo arem lo ti ka kan chiang ta em maya chumi ni chuan awa be don thak to om vele Mizo te he rui lo hian min noi chimit vek don ani tia indom kun mai kha ol takani nia ani renga kan pol rin le kanin ha na ber ho inan han man mala ni ma se mason na den tham ri lo han van duk bo yom lo re ni ten NGO ang te pei hi chu trom nga ya vati ani awang khan aveng arui lo vachika va boi pui tur khan lo an nei lem si lo ba ni tin chung ko ko sak ei bar da palo ngai ve ti tu te kham sin tho an ni a kan ni sin pui ke ma ni anga sum le pai na ma son du te in le lo tha nei du te fa te ti pui tin du te kan ni ve ta ni chon NGO wang malak na hian i tok chin han in tha dul chin lai ka om lo thei lo ei chu bang chuan emi ringota wi lo do na ko ka nin nga tani chuan zoi za pui vai den lo ti rin reng mai don ani kan system kan do da nei kan thak lo chuan ri lo hi arem don lo ti chiang ra chu bang chuan surkar lampoina an ngai to ra chu eng tin nge ri lo do dan ko nga hian ama kan kal ang ni lo system thar hlak kan kalang ti hi ngai to ta sela atul lai chon dan te hi siam thata sela dan siam thati tul mo atul ngoi ni so kha tan chuan ne ta sum le pai va se na a do pol te han dina khatia ti vak kher po kha ngai lo wa state sarkar in ang takin nge rui hlo tol tu te smuggler te chunga hian action ala thi ti hi dan themi kan ni lo kan ju khrem lo wa ni ma se hemi ama state chung a in rel bol na chunga hi chuan he tiang ram ti chatu le smuggler te hrem thei na dan hi chu na khek khok tun aya chu na kan dan man lai ang mai ni lo a na khek khoka siam thei na dan hi chu kan ni chu ka ringa ngai ven tak tak serang chuan tu chu sarkar hian ati ma po ani ati ngai ye ngai ati nan tu na kan dan man lai a chuan boi thak chu Jackson man chau maya anei tu tak abul tum tu tak ate kha
adam doi nen hin an man chip ngai to lo ni smuggler lian te hi an ku ta tang hian an man ngai to lo an sum thil ti theina kan mang to a to fan chora ti chuan an to fa chor te kan adam doi an kinga ti chuan in rem siamin engemo van duai ber po lo to kila kata ani in tianga zel tan thengin atopin thlen puyang ti chuan kan ron khul chuak leng chu ti hi an in tiam thin ta ni ati ni chuan asmaklar poi khoi tu tak tak zok a hlok pui ber tu kha manan har ta em tu nang kan dana chuan mo ka tiang kha ni ta ni ko ta tiam lawan chanti don tak tak khan anei tu ni arina pu ti ringot khan ke sa siam thei to lawa evidence shatak aku ta tangin an man nge yam anei tu ni na nei nge yam ti akha evidence om lok chuan asmaklar kha rem tak tak thei ni lo ni chu tu na kan dan man lai ni ta ti chuan an mana le lo te siam ron chang chu le mai thin ni ti chuan asmaklar khan ai khang lang chuan han ti dan mai chu ngai ti in ngai tu na tharan manga idea te thakin ai na sa khan a in cover le tu khan tol le sau mai nang pu ni se la chuan sarkar hian he drugs abik takin drugs zuar tu te ko khinna dan hi Christian te ti amoi lo khop le ami zo kan ni na tang po alu tuk de wanga hi chu ati ang khop hiala dan hi kan siam thata kan lek ko nga mangai ta chu ti ni lo chuan ru lo hi kan in tirem in kan in control mi lawang te chiang ta reng mai ni chu wa ga sarkarina ati thei pera chu pan afrim na dan drugs zuar le akai noite rim na dan kha na em mai na theyang ber state sarkar na athu nei na sang ber voi thum man to pe chu khai lum hial theina dan te pon nei mai thei ka tin sin khan kan man nga manga ya tun a khes kan man lai tun dan kan man lai hi chu apal zu te nom ria wa smaklar ho tan po chu ta ka he ta ken ko tu te na thu dei tu te lam kha sum manga rin om lo an nia sum manga ti lom thei khan la ni le thei chuan ai nam lo sim ani mo chu sarkar malak na ta na thil ti thei om chun le thil ti dan sum le pai hek lu tuk lawa malak dan kha kan drugs control dan hi dan thar khau tak siamangai tinani ber chu ti chuan NGO lampo ta tang sa amaro chu kan sei to ang khan ri lo kan fat cheka kan va duty khan lo kan nei lova sum ko chom tu kan ni a kan man reng dik lova khan su ji chin lo lova khalai ka takha smaklar ten an lo chu verang boka ti chuan NGO wang han to ruai po hi ma kan son tak tak thei lo ti hi alang reng ani tu ma tang kan to renga po kan do renga thalu tu ka azalen loi lu tuk tu chu adang nei mai ma ro chu han to phai mo han van phai rai mo ang chi kha lo ta ni chuan tu na zoro mina kan mapak le ti lo pakhat kan nei achu hei hin ta ni a rui lo effect tuar tu te a victim te ngo a victim te hian mi zoro ma hian he drugs number 4 abi takin drugs number 4 chung chang a hian a tuar tu victim te hian malak na le han ti tak tak nei voi khat ma kan la nei lo ni hei tak hi ka ngai poi mo em ani heti za drugs addict kan oma nu le panei lo chuan anon piang bik ngot lawanga kan thalai addict te hi nu le pa chung khat te an nei vek karinga khoi mo lai tanga ron piang chuak no ka chun ni bik lawang zoram chung nge ya nu le panei mo chung ko nei chung drugs addict chung kwa nu le pa ke chu engwangin nge drugs do tu hian chak na kan nei lo ti lai hi ka zo nan ta ni hei poi mo ema thil ti a chuan a tor tu a victim te nge ina thil hi ma kan lak chuan malak na chak bi ka kan huai sen bi ka ni hei ta NGO sarkar tia kan da a ke ni chu in luma kan room sok ko kan chap ringo ta ava van do thak ta em kan fanu kan fa pa chu hen ngo la vei ta mai sia mi sin po ni to lo ti kan tru ma kan chap ringot mai ni
hát tiếng tur khan này lâu này hết thì ra rồi lâu ốm rồi lâu ngồi vây ốm thế à tua tu nu lệ ba thế hi intel kho mà he chắc si cắn đầu ngay chút chút ram hiền cắn là tỷ lệ ốm chủ này à tua tu thế này ắt hạt lâu nó lệ anh nôn ròn nó tua tu thế này tu cái gì nè tua tu thế này gì nè thế rồi lâu đần chạ chúng trang lại đầu chút công ngã hiền mà cần là cắn intel kho mà cắn trần rồi thấy hốt chuan tú năng hút hút như lâu cái chuan thế rồi lâu thì cắn control thấy nhẹ nhẹ thì cái rừng chất này thì chuan chung mình bị lắm ạ cần gì NGO thế số khác thế ăn lâu trắng về rừng vô cùng à khang hậu thế này nó trắng cột khán tha cái gì thì chắc tuần đó này chút tiếng à tua tu à effect tua tu tên thấy top chúa cắn đầu lậu chuan nè rất xị à tắm tu lắm lên mấy đòn rồi nó còn đốt tu đòn tỉ hiện chiến rồi này chú bằng chúng tu này hiện nó bị cái kinh drugs addict nu lệ pa ni tây cần giặc chỉ nè ni gì ngà thì in xây lần tây cần khởi mọi ngôi ya cần pha tây cần hẳn thuộc môi ya drugs addict nu lệ pa ni khác giặc khác cần ngay chắc là giặc khác đấy em buộc nhưng mà sẽ ấy đầu tiên à rồi làm suốt thôi à mình làm sẽ phải có khoa trang mình sẽ làm được thôi ấy đầu tiên chú bằng tôi này hiện rất ngồi với nụ lệ ba đi thì giả hồn to rồi social media thì hiện ảo chuột về bớt bớt hồn to phong sẽ lý xâm lý anh thành mana central women sang à tấm thầm tắc tắc tên mana excise tên mana police tên mana hiện chúng trang à thì hiện à tu thế rồi hay thích nu lệ ba làm thì cần ngồi rất là social media thì hiện hay ngay bây tu thì cần tham mua na ăn lâu thì chắc nó cần biết thì là áo chuột về bọt tu này ngô yêu tiêu bạn thế làm sẽ lâu tu ngồi với nu lệ ba này khá dễ hồn to lắm chú bằng chân là tu thế nu lệ ba thế làm thì cần nè pa này cần khó này rồi kan ti thấy nung bera chu tun din huna chuan drugs addict nu le pa chung khat te tu te nge hian intel khom ve ila chu lang chuan pol te po dinila te chuan kan fa te thime than nan chuan ke ni chuan thi ngamin ma kan la thei a tu nu le pa nge chuan afanu a thi ai chuan kha drugs man na ko nga khan lo min chen zel tan po ngai don se thi po ngai don se kan ngam nge yang kan ngamang te chu kan ngamang mo to fa te nun na chan the na chu wang chuan tun huna hian nge atur tu te hi in lom kho ma eta kan NGO te ne na ma kan lak kan ni poimo tak zet te ne an soi to ang khan NGO wa arui lo han dau tu te po an fa ten an ti khet lo an nin a hreom je le drugs ngol vei chung ko ni hreom je kha ju hre lo ka tam tak an om thang na tlom ngai thila hreom na tak le a fil tak ka cheng lo tan chuan pe rang chi po ni lo ni ma se an tlom ngai an ti khram zo ka heng rui lo do tu te hian NGO lam te po hian abi taking atur tu te nge te hi amala tu te a in mang tu te hian ruat ngam thin ta zo kila mi fing le ka thiam pa ni khat ina am kai foi chuan to sual do tu rian thiam na sang nei khara ngai lo mi thiam ni khara ngai lo sual huat na thin lung mina nei chuan atok ma chu tu nai kho vela thil chang kang to wangin mi pahnih khat mi thiam mi fingna nin kai roi chu kan ngai chung tu te chu an me ma ruang chuan tun din muna rui lo nat takan nor toma han bei tak tu chuan ato a victim te kan chan rol ngai ta chu kan ngam do ne kan pe do ne chu kan pe si lo wa kan ti du si lo chuan
kan ram hi kan mangai lo kan fa te po kan mangai tak tak lo ti na te po ka ngai hi lang ke chun chu wang chuan in edik nu le pa ni zak mai lo vin hi che chuak ang u ho tun hu na yan sarkar te hi inorang u mo Polian tak kan di don Mizoram edik nu le pa chung ko te zong zong hi kan in slom khom chuan Mizoram Polian NGO lian tham tu kal fir box si nam dang pon an hlau ngoi ngoi ka kan ni don a chan chu smuggler te hin lian mem to a sumin thil ti thei to a dik tak chuan sarkar tan po yan drugs do hi a lom to ni vote tam tak kan chan thei to ni yes drugs si anti ta tak tak se election an ta na poi phathi chho don tan to ni tu wang ton smuggler te le na rui lo lam ngai tu te an tam zel khachuan rei lo te kan ram hi Mizoram hi smuggler ho te noya kan politics lu to na sum le pai thil ti theina ne nan tanga nga smuggler te kha MLA te noi candidate anga tinai candidate em lo pon an sum mang khan MLA te minister te an control vek china chuan tu ma he drugs do tur le social media soi chiak ngam poi kan om to lo a chan chu in soi chuak dek dek anga arukin tol phatun royanga ha chumi khami hei mi phone number chumi ve om chu cheng jong hian rui lo chung chang aron out chuaka anda tharo u cheng loi som da that ve le non la don ya cheng loi som ti cheng loi za an ti china kha chuan angol vei te ngei po khan a kan thai don lo ngo chu ti anga tual tha na a then china kan politics a smuggler te anu in ro to china chuan kan ram chu chan ngai nom to lovin smuggler te ro re na lal na rama sem takin chang to mai do na ni chu wang chuan tu na hian a victim a tua tu te nu le pa te kher lo po chung te an u nau te hi thi ngama tran kan kho angai ani ti hi tu tok chodom ta ya kan soi tam ta he thu soi chuk tu rian hun rei tak kai ngai tu a au chu ringon lo at tak ka mala tu rian ngai tu tam sak se na nga ya thui tak do na nga ya zung te ka do na ka in fi ma pathian corona zung ka ngai tu nu ka thin lung amu tring akang are thei lo fa zu wang chuan eng po ni se pathianin kan ram kan nam himin mangaya an he na ke turin sur te sim turin min du a zu wang chuan he thu hi ngai tu na zong song khom le a che thei tu effect om thei tu zong te ka don fel nu ka chung eng polo thleng se drug smuggler lian te point min lo ve ruwa ka chiat theina tu le kanun na thleng po tor theina tur po lo om se chung zong huam chuan he thu hi kron a chu pui ni ole Zorama YouTuber te po hian kan ram hi ve thari la lo ila kan ramin nge kan momo nge kan ve tu ti te hi kan channel kal tlang te hian atam thiang per out chu kila chuan YouTuber te hi tu nai ko ve la news the da tu le chanchin achi atha mizo mi pui te ne na ko ve khria ta puang dar chak per tu kan ni a chu rang chuan ram le nam ve em kan om nuala chung mi te chuan he tiang thu te hi ho i vot ta chuai yang o